Agrisia si argos kholal ni in lal ro puile thil ti thei takania nima sela a ai o tu tur fapa anei thelo wangin aril ruwa hat fin lea amang roviau mai ne abai dong lu tuk suan delphi muna zol nei ron turin akalta chanchin lom om be se kal nima se atu mangin thil athleng hau lo mai zol nei chuan tumeng ma se fapa anei lo tur thu lo shila hei me baka hian atupa ngein atha tur thu alo shil bokani Agrisia sian fanu pakhat anaya aming chu dena ni delphi zol nei ta shilok na chu athlen dik lo na turin afanu chu pon chu phal sakani lawa apin dan chunga kal nan tlatani deinai mangang chu atong tai reng thina zu suanin beidong le beivai taka deinai tong tai reng chu chan thaina hria arang kachak ruwa changin lalfanu pindana chuan afarlu ta amal chunga tak farin deinai chuan zu safa apai tange nge ni hunakal zela deinai chuan fapa hringta amingatan Perseus ti sakani Agrisia sana fanu in fapa ahring ti ria chuan athin rimta em maya aunaw pa protiasan lal thuthleng achan theina tan afanu chu arai nin aring bur mai ni achunga shillok na athlen dinglo na turin afanu le atupa chu tuipuya pai turin thutluk na asiam ta hialani Agrisia sachuna fanu le tupa chu tuipuya thi tura pathian te ruat nia angaya annun na ala ka wang chuan pathian te point an shem aring lo ni nima sela afanu le atupa te thi hi pathian te rem ruat dan ani hau lo maya azu sangen nangin tuipui pathian Poseidon a chuan Perseus atanu fa chu Seriphos muna hruaya heta hian sangman tu diktisa Seriphos lal unaw pa ni bok chuan lo enkolin afapang main Perseus chu a enkol salian tani Perseus chu tlangwal mel thatak chakle voicen box ni in athang lian chho tani tumkha chu Seriphos lal politics chuanin hlimhlop abo saita diktis le a haute po chu som anni vea politics hianin Perseus anu deinai chu angai zong ema nima sila afapa maya zawangin achul nel maingam lo ni politics ami som te chuanin thil hutak tak an lo ken sak hloma nima sila Perseus chu ama enkol salian tu diktis ang thawa sangaman tu ani awangin thil hlu pek tur nei lo ni lalpa ne na chuan tlangwal re thei takani awangin atan thil pek anei lo thu te chu hrila nima sila lalpa lomna tur ani chuan Medusa chu atha sak thei thu hrila ni politics po chuan Medusa lu chu thil pek atana pom tur thu alo hril ve bok ta ti chuan Medusa lu la tur chuan athok chuak ta ni Medusa thatum chuan Perseus chu thok chuak ta nima sela olsam takazon huwa tha mai thei ani hau lo mai gri te chawin Medusa bi ruk na mun hian thiani mi huai sen le ral tha tam takin Medusa hi tha tuminan lo bei to thina tu maron kir le reng anom lo zu safapa ani angin Perseus hi auna pa Hermes le athina ita chuanin an puya athina hian ompo apman tir ngeng he ni Perseus hian Medusa tha adoni chuan aman ruwa tur nim te hena tanga alak photangai dona nim tom na shetur chuan gri tom na shet masak angai don bokani nima sela Hermes a puina don miaw wangin gri te chena puk po chu asong huwat ta gri te hi Peter pathuman nia nima sela an zawai in tom mit pakhat chi an nei thungani Perseus chuan an mit nei chun chu aruk sakta gri te chuan chu sak tum viau ma se khuwa an hmu thei miu lo wangin an beidong ta Perseus chu Medusa bi ruk na mai baka nim tom na chu an thil tange nge ni nim te chen na thlen chuan an local don ti thresang main an lo muaka Medusa tha theina tur man ruwa chu an lo chop chuak lok vekani Perseus chu vothlep khlok thei mai baka Hades alokhum akhum tu langlawa siam thei tu le Medusa lu dana bik ippe kania heti hi chuan Medusa thana tura tana man ruwa chu anei kim to ni nimte hian Perseus an hena chuan Medusa chu sakol anga piang ani lo thute athena in an sian lo wang chu sakol ani thu ten lo hrila he an chia wang hian Medusa mita en reng chu
chikhona an chanzel thu an thil tel bokani Persia chu Medusa tombuk lampan chu na kalta nima sela Medusa unau pani steno le Euryale te chu apal tlang masak ngai do ni Persia chon Hades a lukhum kha akhuma olsam takin Medusa unau te hi apal tlang thei phani Medusa chu azong mutange nge a Greek mi huai sen tam tak ta thina lo thlen to tu sakol chu Hermes angun nam le athinai om phopek mang chuan athat ta ni nim te nan peki pa chuan Medusa lu chu akta vothlep thlok thei abun mang chuan in lampanin athlok ho ta ni azin ko nga chuan a chau em awangin Perseus a chuan in chol ha dam amamo hlea munnom tak mai a mu chuan chol ha dam turin apan ta ni hemun ni Asperities huan khani in Atlasan khovel choi kang reng tura shremna a mu na mun ani nge ni Perseus a chuan Zeus pa ani angle Medusa thatu ani angin za taka an lo lom mai se a nimasala Atlas chuan Medusa chu tha thei ani rin lo thuin Perseus chu lo chang thu ani Perseus thin rim chona ibchula chuakin Medusa lu chu phorta Atlas chuan Medusa mit taka aina wangin chikhona achan pha ta ni Asperities atanga mun halo tak Ethiopia chuan lalnu chapo le in lavung tak Cassiopeia oma tuipuat cheng Nereid anti mai te ai poin afanu Andromeda chu mel thazok ti in asoi fau thena ni hemi wanghen Poseidon chu athin rim lea tuipui pathian jinga mi si to nena Andromeda chu pek ani lo chuan Ethiopia khopui chu ti siat veka fo ni lalsifa sa chuan a khopui chana turani chuan tin afanu Andromeda chu si to tan chuan hlan mai turin thutluk na siam ta afanu chu tuipui kamalunga chuan a phuar betani in lampna homek Perseus chuan in phuar be ni mek Andromeda mu chuan a hmangai ngal ema chan chu atum ta tuipui pathian le sakol hlom zet mai si to chu aloman na tur chuan tuipui tang chuan alo chuaka Perseus chuan lo be ngal watin a vothlep thlok thei mang chuan Bauro ka tang si to chu baita nimasela anin be rei nu chuan a thlok reng thei ta bik lova lunga chuang chungin si to chu a be chun zom ta ni azu safapa ani angein Perseus chuan si to chu a that le thei ta a Ethiopia khopui le Andromeda chu chan chua ani ta ni lalsifa chuan lom thu soina tan afanu Andromeda chu Perseus anu puya tan chuan a hlan ta a anu pa chuan Seriphos lampan chuan an kal le ta ni lal politics nena alo tiamangain Medusa lu chu a hona nimasela an khuwa thlen chuan a be sayangin thil a thleng ta ho lo mai athang bo hlan khan anu chu politics chuan nomsit bolna ta na lo manga dikti sapui nain atlan chok thei ta tramani athena tempula biruin Perseus athin rim chuan politics chu tha ngai atum ru hlea nimasela ani po aloin rin lok ve wangin sipai rolin an veng tlat thungani Perseus chuan ama puiturin midanga soma nimasela sipai rolaka chuan an tlom ngai don ni in alang ta anchak don lo ti hriat hnuin Perseus chuan a thian ta chu mitching vek turin atia Medusa lu chu a phurta a mel ma ta chu chikhona anchang ta vek mai ne politics ngai po chu abiruk na huna zong chuakin Medusa mit mang chuan chikhona chuan a chan tir ve ngalani politics le a hote a hnen hu chuan afang che enkol salian tu dikti su lal thutlenga chan tir ta ni Perseus chuan Medusa thana atana ahman roho te chu apekir le a huai sena chu athang chak buk hle aniang hemia wang hen no pang mai ani laya anu nena tha tum tu apu chuan phuba alak du mai ringin Argos khopui chu chua santa nimasela Perseus eroin phuba lak tumna ani lo thungani a huai sen le chak em awangin infiam na hun pui bo seina sang sanga som a hlo hlea rum kha chu discuss throin ti siakna atelavea a thleng thlo chuan entu zinga putar chu adeng ta dot maya a thi pha nge ni he putar hi tudang nilawin Perseus pu Acrisius ngai khani a pathian ta thrilok angein Acrisius chu atupakuta chuan a thi ta nge ni